Kum thar chibai vek ule, hei kum thar kan chuangkai a Pathian khawngaihna zarah. Kar hmasa kha Christmas kar te ni angin ka chawl ve a. Tun kum hian hma nasa taka sawn theuh tum ta ila, chuvangin video hmasa ber atan hian kan puitlin leh puitlin loh enna tur kawng te kan sawi dawn a ni. Mi puitling tak te mi zia kha a hmain ka siam tawh a, mahse a music kha copyright an tih avangin music chauh delete kha ka thiam bawk si lo va, tunah a tharin ka rawn ti leh dawn a ni. A hmasain i la subscribe loh chuan min lo subscribe sak ve la. Mi tam tak aiin i puitling zawk a ni tih hriat theihna tur kawng te chu pakhatnaah chuan i hun i ngaihlu ang, i ngaipawimawh ang. Kan upa telh telh a. Kan puitling telh telh a, hun hlutna kan hre thar telh telh thin a ni. Hun hian engkim a keng tel a, hun hian engkim a her chhuahpui a, engkim a her liampui bawk thin a ni. Hun ngaihlu lo leh hmang thiam lo tak hi mi puitling tak leh fing tak pawh an awm kher lo ang a. Ho mai maia hun khawh ral kan nih chhung chuan kan rilru a la puitling tawk lo tihna a ni thei ni. Hun zat in ang theuh kan nei a, a hmang thiam thiamin hma an sawn a, hun hmang dik lo leh hmang thiam lo an bet rawk rawk thung thin a ni. Hun hman dik leh vawn dik te, midang hun zah sak te, tlai ngai loh te pawh hi puitling zia chi khat a ni ve ni. Pahnihnaah chuan i hmangaih i chhungte i ngaihlu ang. Mi puitling takte hian an nu leh pa te an chawi mawi a an ngaihlu thiam thin a ni. Engemaw bik an nu leh pa te nena an inkarah a thleng te a nih lem loh chuan kan upa tial tial a an hlutna kan hre telh telh thin a ni. Rulh let ve hman loh hi kan hlau telh telh zawk a. Mi ap apiangin an ngaihlu lo va, chhing te an tia. Naupang deuh phei chuan an hnial pung pung a, an thih hunah an inchhir leh thin a ni. Chutiangin unau te, nupui pasal fate leh thiante thleng pawn a ni ang. Mi puitling tak i nih chuan mihring kan der diap zia hi i hre ngei ang a, engtik nge kan inhmuh tawp ni tur hi kan hre lo a ni. Chuvangin mi puitling tak chuan a chhungte, a hmangaihte a ngaihluin a ngaihsak thiam a, an tan hun a insiam hram hram thin a ni. Pathumnaah mi puitling tak i nih chuan sum i khawh ral mai mai lo vang. Hei chu a chiang sa reng a ni. Mi puitling tak tul loa sung hmang huau huau an awm ngai lem lo a. A chhan chu hma lam hunah enge kan tawn dawn, enge lo thleng dawn tih kha kan hre miau lo a. Chumi atan chuan mi puitling tak chu a lo inring lawk thiam thin a ni. Millionaire te kan nih ngawt loh chuan. Neih laia a tul lova hmang huau huau, mamawh huna chhungte dil leh duk duk, mamawh leh duhzawng la thler thiam pha lo chin kan nih chuan kan la puitling vak lo tihna a ni thei a ni. Mi puitling tak i nih chuan mi inren tak leh mi uikawm tak nih hi i hre hrang thiam ngei tawh tur a ngaih a ni a. Chuvangin mi puitling tak i nih chuan sum tul lovah i khawh ral mai mai dawn lo a ni. Palina ah chuan mi puitling tak i nih chuan thahnem ngaihna chang i hria ang. Mimalah a ni emaw chhungkua ah te khawtlang leh ram angah te pawh thahnem ngaihna chang hre miah lo leh tal ve mai mai kher vak pawh nei lo ho hi chu an la puitling tawk lo tihna a ni thei ni. Hmathlir an la nei tawk lo a. Chhungkua ah pawh khan lo en ta la thahnem ngaihna chang la hre lo la tal mai mai kha chu a naupang lam te, a la aa lam te an ni tlangpui thin a ni. Chutih ruala kum tam ve tho, tal ho em em, ni leng lenga kat deng te, leng ziai ziai, thahnem ngaihna chang leh rual elna chang hre miah lo chu pa ber, nu ber pawh ni mah se, mi puitling tak hmuhin kan hmu ngai chuang lo a ni. Di ngaih aia thahnem ngaih a nat chinah chuan kan naupang chhe tawh lo an tih ang deuh khan Puitling tak i nih chuan thahnem ngaihna chang hi i hre em em ang. Point ngana ah chuanin i hriselna i ngai pawimawh ang. Hriselna hi a free, a thlawna kan nei a ni a, mahse a man a tam thung a ni. A hlu a, kan hriselna kan ngaihthah tur a ni lo tih hi mi puitling tak chuanin an hre thin a ni. Naupang harh leh tleirawl thaza zek zawk hi kan ni reng dawn lova, Chu chu kan puitlin hma chuan kan hrethiam thin lo a, kan duh duh kan ei a, kan duh duh kan ti a, kan duh chen chen kan meng thin a ni. Kan chak zawng zawng kan ti thin a. Mahse rilru a puitlin chinah chuan duh loh deuh pawh kan tana tha leh hrisel kan mamawh te kha chu peih loh deuh pawn kan ti tawh mai thin a ni. Hrisel tur chuan chaw tui, chaw changkang aiin chaw tha, hrisel te kan lo thlang tawh zawk a. Tul lova men vak vak aiin tui taka tha taka mut theih dan te kha kan lo ngaihtuah tawh zawk a, kan lo ngai pawimawh tawh zawk a ni. Taksa fitness, exer te, insumna te kan ngai pawimawh tawh a. Taksa pakhat chiah kan nei dawn a, chu chu dam chhunga kan neih chhun tawh tur a ni. Chumi tha taka enkawl chu kan tih makmawh a ni tih mi puitling tak i nih chuan i hre tawh tur a ngaih a ni. Paruknaah mi puitling tak i nih chuan social media i hmang thiam ang, a chin tawk i hria ang. Rilru a lang apiang, kalna leh thil tih thil neih apiang post te, status zung zung ang chi te, diary emaw ti mai ang chi te pawh khan awm thin a ni. About now ti deuh reng ang chi kha. Khang kha kan puitling tawk lo zia ti langtu pakhat a ni ve thei a ni. Rilrua awm zawng zawng te, nuna thil thleng zawng zawng min hmuhpui tura midang va show vak vak ang chi te kha. Khatiang kha mi puitling chuan an ti vak ngai lo a. A hman pawh an hman lo hrim hrim a ni. An ti ve ngai lo tawp ka ti lo va, a chin tawk, a zahawm tawk an hria a ni. Comment kan pek duh dan atang ringawt te pawh hian kan puitlin leh puitlin loh hi a hriat theih a ni. Midangin funny min ti se, nuihzathlak min ti se, ka comment hi rawn react se, thil hre thei min ti se, ti ngawta buai te hi an puitlin vak a rinawm lem lo a ni. Chutiangin mi pawisawi hrat deuh te pawh hi an puitling chiah lo tih a hriat theih bawk a ni. Pasarihnaah chuan mi puitling tak i nih chuan midang impress vak i tum lovang, midang mita va lan mawi ngar ngar kha i tum lovang. Midang laka tlak tlum nan te, mawi an tih, fel an tih nan te, min kawm ve duh phah nan te thil kan ti fo thin a ni. Mi ngaia mawi kan zawng thin a, mahse kan puitlin tak tak tawh chinah chuan tha nia kan hriat, mi nalh tih aia nalh kan tih Thil trending leh mi tih ang a nih vang ngawta tih ve duan duan te bansanin mahni thinlunga thusawi te kan ngaithla thiam tawh zawk thin a ni. Mahni chhia leh tha hriatna hmangin mi chuan mawi min ti lo mah se, tunlai lo min ti mah se, kawr ngai ha zing min ti mah se, kha kha mi puitling chuan an care vak tawh lo a ni. Midangin chhe lo, fel, changkang min tih nana Nih loh dana lan kha a tangkai lem lo tih kha an hre tawh a. Chuvangin midang hmuh a mawi ringawt aiin thu dik leh thil tha nia an ngaih kha an um tawh zawk a ni. Pariatnaah chuan zilhna i haw lovang, i hre hrang thiam ang. Hmangaihtu aw leh duhsaktu zilhna aw pawh hre miah lo, ngaithla duh miah lo, beng chu ngawng tlat hi mi puitling an awm ngai lo a ni. It's my life, ka nunah buai suh, i chawm ka ni lo ti pung pung ho hi inchawm zo lo leh thawk chhuak ve tan dek dek te hi an ni duh tlangpui a ni. Kum naupang tleirawl rawl thar an ni duh a, a chhan chu an la puitlin tawk loh vang a ni. Rilru a puitlin tawh chinah chuan min zilh a, min hau a, thu tha min hrilhtute hi an ngaihlu tawh zawk thin a ni. An hlutzia an hre tulh tulh thin. Kan tihsual pawh min tha en liam hmiah hmiah theitu chuan min hmangaih lo tih hi an hre tawh thin a. Zilhtu, fuihtu neih loh hi a vanduaithlak daih zawk tih hi an hre thin a ni. Thurawn petu na zawng kha ka ti lo va, hmangaihtu aw, duhsakna aw kha an hrethiam zawk thin a ni. Pakuanaah chuan mi puitling tak i nih chuan chhungkaw din chungchangah i fimkhur ang. Sawn thlak zel zul te, sawn pai zel zul te, mi puitling tak an awm ngai lo a ni. Mi puitling tak chuan fate hma hun thui tak an thlir thiam thin a, an tisa mamawh ringawt ni lovin an rilru lam thleng an dawn tel a, an nei zel zul ngai lo a ni. Nupa an nih a, an chawm thei a, an tuamhlawm theih hunah chauh chu chu an ngaihtuah zawk thin. Mi puitling takte hian chhungkaw din hi an hmanhmawh thut thut lo ni te pawn a lang a. Nupui pasal neih chu tleirawl at laia tih chi tih te hi chhuan lam mai maiah te tawngphung pangaiah te hian kan hmang thin a, hei a tih chi miah lo a. Hetiang ti ho hi chuan an rawn fing chho a, an inthen leh zung zung mai thin a, fahrah an siam mai mai thin a ni. Chhungkaw din hi kum a tam vang te kan senior vanga tih ve ngawt chi ni lem lo a. Rilru leh dinhmunin a phak hunah chhungkaw secure taka enkawl thei leh thiam kan nih hunah chhungkaw dinpui tur pawh Zan lama tawn chawp mai mai ni lo, plan fel tak i neihpui theih ngei i melh hunah mi puitling tak i ni tih kha a chiang dawn a ni. Chhungkaw din tawh tan pawn fate hma hun kha an thlir thiam sak a, ho te te a inthen lova chhungkaw hlimna dah hmasa zel tu chu mi puitling tak an ni zawk bawk a ni. A tawp ber sawmnaah chuan mi puitling tak i nih chuanin i rilru a te lo ang, thil i thlir thiam ang, i dawngsawng thiam bawk ang a. Eng emaw hleka ti tau bur bur, eng emaw hleka chhungkaw group, thianho group leave nghal zung zung, makpa ber thlem reng ngai ang chi te kha mi puitling an ni lem lo a ni. Rilru te em em ang chi kha i ni lo ang mi puitling tak i nih chuan. Tharum thawh lo a sawi fel dan i zawng thin ang. Chu chu mi puitling zia a ni ta. Kan ngaihdan lo deuh a thil a thlen a, ri nghal buan buan. Phul nghal hluai zel mai. In duh duh dan khan ti ro tia engmah sawipui theih der loh hi mi puitling tak an awm ngai lo a ni. Mi puitling tak chuan thlir dan side hrang hrang kha an nei thiam thin a. An ngaihdan an dah lal ber lem lo a, a tha ber leh thu dik an dah lal zawk thin a ni. Zawl dawhtu zawka tan an thiam bawk a, nupa ah pawh hian a rilru puitling zawk chuan an dawh thei zawk a, a tlawm zawkah pawh an tang thiam thin a ni. Chu chu an chak loh vang a ni lo a, an puitlin vang zawk a ni. Awle heti zawng hi ka sawi theih chu ni se, kum bul tha taka in lo hman theuh theih nan duhsakna ka hlan nawn leh cheu a, lehpekah kan inhmu leh theuh dawn nia.